My YouTube channel into the my okay. I want to my YouTube. My YouTube. Ye ki en ye. Nor. A chem te nor lu chapanga ka uram. Elastic. Control. Hoi kan focus chiang ang. Oh, nem. Oh, tiro thala ro. Oh, hello, hi guys. Hello guys. Welcome back. My YouTube channel into the my okay. I want to my YouTube. My YouTube. Voi ni a hei. Kan lo ah kan kal leh dawn a vawiin hi hei ka thian te ka ri te neh kan kal a vawiin chu ka awmpui nu ka hruai lo an zin min zin san daih a tihian hei hei hi a lo hei chhak lamah hian a awm a ni chhak hei helai khi a lo a nia ihh pakhat khi lo kal rawh a. Sawi sawi rawh rawh aw rawh rawn comment rawh sap tawngin I want to YouTube channel I am comment into stars into light ti hian mahni lo theuh ah kan bung dawn a nakinah kei chu ka ka zo hma dawn a. Rei lo te a ni an an hlo thlo vel hi ka ka rawn vlog ang ka rawn la ang vawiin chu hlim deuhin hun kan hmang leh ang a nuam dawn umm tikhan nu min haw san a lunglei lamah vawiin ah a haw phei a hrihna tichuanin hei helai mai an hei mahni a umm. Mahni helai hi ka ka vlog na phum pipe chhung atanga ka vlog ka tih na kha lai hi a ni a hei ka hei hi kan bathroom ka in ka tih kha a ni a he lampang hi ih official room aw mai ang te chu ka lo rap a ni hi hei ka mai ang te pawh lo zam leh duah tawh mai nuam awm e mahni hei bepui ka tua hi helai hi bepui lo tiak a ni hi tui lai hmun hian kan dah vawt a ka tui dah hi put a mawni le put lo e lai hian hei tui tui dah vawhna a eng lo thei lo nge a lum ve thei lo tah hian ka dah thin a khawp mai le hian nge thlai tiak te kan en leh ang a hian hei lo motuai hi lak tur a awm lo ang vawiin chu ka ring lo an tam te mai an te nuam ve mai mai ni hetiang maw mai an pawh lo zam ti hian helai hi kawngpui kha ania lal guys hetah hian eh ka thenawm ka lawm te a ka lawm te ka tih ka ri te lo helai hi a ni a he thlai te eng nge dinhmun tih te hei bal chu lian tawh khawp mai ni chu hei bal tiraw hei bal tiraw a va lian bik ve. Kei chu te tak te te chin rawn la chawr. Ba tu hma hi lung duh tiraw. A lung in ei thin tiraw. Kei chu ka rap. Tui tuk a. Hei lu tho fai hle mai khi lah khi nei tunu awm a. Ka han kawm dawn ni hei. Kut hnathawk. Tu hlawhtling. a ni a ka huan leh lo hi a zau em em a in van bei fai em em kei chu lian zual bak ka la peih teuh lo heng bei fai tha khawp mai kawm dawn tho saw pawh he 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 vaimim kei hei hi tihian khi lai lu thleng khi ta rawn ang chu. Le hei ka rawn kawm dawn che a ka pi ka u ka u ram ka rawn kawm dawn ta che a i lo tho heng ho bul a awm hi nuam em em a ni fiam thun duh si a kei mi fiam thu duh mi ka lo ni ve bawk nen hian kan inpawh em em mai a heiha khang kha mau hnuh tihna em ni mau hnuh kheng a lak dan e e e kheng a lak dan te lawm hran vek a ni maw a va tha leh zel ve le aw kei chu kheng in kan la lo. A lei ching chunah hian ka chhawk hmak hmak mai a rawn chawr leh duh khawp mai khu buk thei khawp mai a rawn chawr leh khu i lo ah hianin buh ṭin engzah nge i tuh dawn buh kan tuh dawn lo a buh an tuh dawn lo a nih chu fanghma hmun te aw berul hmun te aw rawh hawi rawh i thawk reng lutuk a i lukhum kha dah thla deuh teh a amah hi a kawm dawn e a hlai ke thlen tawh inkawm lo chu thil tih chi ni hek lo le hawi a nia hei bye bye duh te i nei em Anthony nu te bye bye duh em Kan thiannu sexy kha bye bye. Oh bye bye. An hmel pawh tha hle mai hei vawilah hian an tang bawk a hei. Um. Eh. Saw lah saw pakhat bung saw in hmung a lukhum var khum va va saw saw pawh saw kan va kal chilh dawn ni. Saw saw kut hnathawk tu thuat awp a ni ve. Hui hui. Hui hui. Eh i fang hma hi a par tawh aw. Hei mai an ang fanghma ching heng ho hianin heng heng ang thlai hmang hianin saiha lawngtlai lunglei vel te hi ih chawm a tum a ni pek tawp a tum a ni amah hi a tum ruh em em mai a hei he ti lai te hi mai an tar phei dual mai a hei helai hi lehlam khi chu mi lo a ni tawh a vaimim par a tu vaimim par he khilai khi vaimim maw. Ih en tu khi a va lo tha tak ve khing lai te khi chu khi vai mim an zoom deuh anga tha leh a maw khi mim pui nge mim ban mim pui maw khi a lian tha khawp tawh mai khi ani chu vai mim kei chu ka vai mim kha a hrikin a ei nasa lutuk a chuvang chuanin engmah a ni ta lo a ni a ni sa val val khawp mai haw le ka u ram le aw lo ding rawh lo ding ta la hei ka rawn ka rawn kal phei zel dawn. Nga aw hnim tak kha lawmin tho lai kha lawm kawm chak awm hnim loh tho te chu kawm chi ni hek lo a hui hui a eden par mai chul hnu kan rawn ti vul leh dawn um nia heng lai hi enga tinge va hnim ve an ti maithei a hei nghawng hlap leh enge khah hrui. Hrui duk hmun deuh ngawt leh eng nge thian kan tih ang chi kha a nia umm chuan heng a karah hian umm a hnuhpui eh a hnuhpui la ni hrim hrim a ni chu helai chu a hnim awm reng ruah tui tla ve zeuh zeuh tawh bawk a ih umm a rei tawh ni pawh bung nghat nghat mai a mau hnuh heng lai chu awm vak lo a thing hmun deuh a nih vang hian mau hnuh mau chu tlem tlem a awm a umm hei a zam nasa em em a ti hian hrui duk leh thian awi ah e hnathawhna pheikhawk an nei lo a aw e hnathawhna pheikhawk an nei lo a nih chu a pe duh tan a ih a sponsor theih a nih chu he mite pahnih hi. Ih an khawngaih thlak khawp mai an pasal ten an ngaihsak si lo a Eye khi e ni nawr a chemte hi nawr luh chawp anga ko ram Hoi kan focus chiang ang e elastic in an tawn A ni tak tak a ni kha hei a dawk zel a ni kha hei nawr luh chawp zel a ngai e pasal nei ve se pasal te ka dem hle a ni a va pui em umm hetiang em em a thiannu te hnathawk han duat lo mai chu a an chem te tal te chu aw vawikhat a sat a dawk chhuak zel a Tihianin ih ih plastic in plastic in a veng ringawt a ni. Ero. Voi khat sa piak in nawr lu zel chuan a sawt thei dawn lo tlat. Nge i i hmai hi lang tha thei tlat lo aw a dum lo mahse aw ba bal ve hrim hrim a nia dum ve deuh a an hmai hi hei an tang lutuk an hnathawk hi hei tihian. E la tha mai ang kha nang ni chuan vaimim a the kei khuk en ta che u kei vaimim khu chu beidawn thlak lut tuk leh zualin maw aw ka ting tiat ang khan pakhat khu kei pawh rah. Lo daih ta che i zuah dawn mi a no lai ni lo mi ti kha. A van tawi tha ve te bawrhsai ve te kha ka lo focus lo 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 teh suh heng tu hei bawrhsai ve kung tawi te in pahnih ra nih chu heta in hnuai lam hi pakhat mak reuh hle mai eng chi hrim hrim kha lo awm a ni maw ka lo pawh pakhat a awm a eng lo maw ka tia eng kha eng lo kung nei hian ang lutuk eng kha lei kan ziah thin ang chi kha. Kela sei ru phet ni si lo a a in ang lutuk a ni lo maw ka ti a maw ka paih tep a mahse a rah ka in a a bawrhsai vel a nih hi ka ti ka zuah leh Fanghma hmun kan siam ve e fanghma hmun ah mi thian dun hi tin khat hmun ah hianin ruang sawm vel chiah awm khan van duai nih hi ka fanghma te kei pawh a hnah zawng zawng a pawp vek a hnah a pet vek bawk a maw Nangni chu vaimim hi tha em? Kei lak te chu an tha tak a ni. Kei chu ka vaimim a chhe rap thlak em? Ka tui thlawt lo. Mai kei chu mai an khu ka thlawh chhan a ni tawh mai. Chu chutiang vur chang pawh ka hre lo a. Ti hun a mai mai tawh rawh se. Kan inri nih hi hei. Hei hi lai ri maw? Eh khitah thleng khian an inri nih hi. Alu alu khi khi hmung a khing thing khi ro ang em? Ro vek ang. Engtik ang kan lak ang? A lak thei nge? Zun thla vel a lak theih tawh ang. Zun thla vel a maw? Ma mahse fai lai hian lak chu chi mahse thlai a awm si tawh. Sunblock maw? Sunblock an nei lo a nih chu sunblock pawh an nei lo. Engmah an nei lo an khawngaih thlak em em a ni hemi te pahnih hian rethei lutuk a maw? An pasal te an duat hlawl lo kawngaihthlak tak an ni ralna pek mai chi an ni pakhat leh sawn a chem a siam chhung sawn a rei zawk a thlawh aiin a pawi em mai kan khawvel hman dan hlawm hi a khawi pakhat ah kan phei leh ang chuan ka chhuk thla ta hui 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 hui. Nga kan a rawn phei ve nga lo lo ta mai ni hi hei e kan chawl tawh dawn mi kan bak tawh dawn mi um nia kawih ku thing hlim daih hlim hnuai te khuan zu thui la mau hmun kheng lak dan a ti a ti ve ziah a ti khuan um nang i chem enge an Aia sazu hatia chiah maw um Bei chak khawp mai hei rem rem mai Vai mi chu khilai lam chu tha hle tak mai Ti khi min pui mai ti kha Ti te ni la tlai lo nge hei kha Tui pai lum awm e Hmel tha hle ni vawiinah hian an hmel a tha vawiina ka feh pui te hi pawp phak mai a ni hei le ka ka sawi tur khan an pasal te an enkawl peih thlawt lo ti hian chem te hi chhe rap thlak a khawngaih thlak lutuk hnathawk pheikhawk pawn nei lo a ih lo sponsor teh u an khawngaih thlak em ih ih dam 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 rengin lun sun a ni ringawt an pasal te hi ka ka dem thlawt a ni ka khawngaih lutuk hei umm kan haw leh tawh dawn bye bye.